Vawiin July ni 25 2025 hian Vaitei te an school an exam zo chiah a, exam zo haw lawm nan hei gulab jamun min surprise a ni. Gulab jamun a siam nghal char char a, hei kan chhungkua in kan ei dawn tunah hian a pa a eitir hmasa ber ang. Faten tih luihna pawh ni lova anmahni rilru puak chhuaka thil siam chakna an han neih hi thil chhe te pawh ni se hlu em em a. Chuvang chuan mi tam tak ten gulab jamun siam thiam tawh mah se ka fanuin gulab jamun a siam thiam hi a hlu bik a nih chu a tui bik bawk. Keimah pawna ka la siam loh an la ni a. Hei hi ka ti em em thin a ni. Kan pa pawh hianin kan nulat laiin ka dam lo a min lo pek a ni a. Chu chu ka fate ka hrilh a an hre khulup mai a. A nu chu a pa in Gulab Jamun a a thlem chhuah ania min ti thin a. Kan nui dar dar thin a ni. Chuvang chuan Gulab Jamun chuan min hneh zia chu in hrethiam mai ang. Chutiang taka ka thil duh leh ka nun pawha awmze nei tak mai Gulab Jamun ka fanu in a sikul chawlh lawm nana amah ngeiin a han siam hi ka lawm em em a, ka han tho chhuak lo thei lo nih chu. Hei hi ka fanu hi a fel ber hauh lo mai a, ka zirtir dawn chauh a ni a, tin hmeichhia te hmeichhe naupang a nih lai atanga theih tawp a nu tena kan kaihhruai a kan zirtir te hi a lo ngai si a, Pathian ṭihna nun nei a Pathian thu te ngaina a inchhungkhur khawsak enkawl thiam tura kan zirtir hi lehkha an thiam mai piah lamah hian a lo ngai em em mai si a. Mi tam tak ten fate naupan laia thil tih tir vak vak duh lo chi te leh phal lo chi te pawh kan awm ang. Amaherawhchu chu chu a tha ber in ka hre lo va kei an naupan lai tang ber hian a pawimawh in ka hria a, a ler a thuai ai chuanin a tir atanga a tah tel te te a, an phak tawk te te a zirtir hi. Tunah duhthusam in fel nghal hauh lo mahse nakin atana tangkai tur an puitlin pui atan tiin tunah pawh tangkai pui nghal mek chungin kan zirtir ve hram hram a ni e.